laia Wright's museum laia building hi like ko parking area nya Hi. Hi, how are you? Good. How about you? Wright's museum. First is family room. Like lucky. Wilburle or Bill. The unau. Kalakanya. John Helai Kalakahi. And first flight Kalak mo. Hmasa Ber and Thlawhna and Hmasa Ber. Hmasa Ber ka. Hmasa Ber ka ni damo. He and Biakina and pulpit mo. Pulpit omakane tata and damo kanlo Catherine Wright here and unau nuna a thuzet ania chanchin. Yeah, right brother, that's here. Yeah, Wilbur, grandmother, Dermot. Vanneih, mo. Yeah, case then John hey piano. He, Horton Street, Dayton, Ohio, and in Tungane. Swanin and Biakin, Mount Pleasant Church. And Tahan and Biakin Swanin, come like the Tahan, laia. And Ber, Bishop Sunita, Bishop. Hey, to the china in Anita mo. Tunah na an in Thlawhna and Anita mo. Right to the kanlo tang. Tahan and take to rin till Sunday mo. Thawhna lemon hey sailing reminder. December 17, 1903 at 10:35 a.m. Thawhna hi. Hmasa Ber and Thawhna Siam Hmasa Ber or Villana a Kalkani Damo hi. Laia, TV, chanchin.
inti ngaisang thei hei tractor ania dihan kan lo meang ti zong kan se chan he chon kiti hok kan te kha Thlawhna Siam na mun North Carolina kiti hok mo khami bura kha ne ta Thlawhna Siam na mun kha Kill Devil Hill Sani kati to come on helai he nothing happens unless first a dream and to pui ani so hey Thlawhna Hmasa Ber tunah kan thau kwal na kan zin kwal na Thlawhna ron pian chhuana Hmasa Ber chuni ta ni he Wilbur unau pa orville anau pangzok ko le mani ta ama khan akhal chhuaka ani kha pilot Hmasa Ber ning hal bokani chumo ti khani second som pati chung khanin feed zale som ni sang khanin athau chhuak le ni chumo laia hen anthluak ten da trawa Wright he 1867 apyang in 1912 khan aborala chuan ani hi fit nga le inti sawma sang ania chuanin Orville Wright hi 1871 apyang in 1948 boral ve thun anau pangzok he thina nongzok ani chu kiti hok he chu lar ven vet tak ani anni hi khata an Thlawhna Siam chhana mun North Carolina kiti hok bulte ana mun khanya Thlawhna lo chhana mun ania miro pui tak chun ne anni hi Hmasa Ber chu bicycle door repair na mun kha annei mo chuan khata tang khanin kha le chuan printing press te annei an unau khan ti khan an rana ti khanin khata tang khanin abik takin Wilbur hianin saval thong lai khata amu khanin mihring hi vana kan thau ve theiang ti khan ngaihtuah na kha seng tran ta mo saval thong lai an khanin an thla ta kha ena ti khan ngaihtuah na kha siamchhuak atang khanin an unau khanin ti khanin ngaihtuah chhuak ingta siamchhuak tur nge ti khanin han ngaihtuah chhuak tang chuanin Thlawhna kha han siamchhuak ta ni ro pui takan ni hei Thlawhna an va siama an va omna mun te nia tang khanin mun an va khwal ka ti taw khoma omna tur mun kha te khan an va siama The Wright brothers' first game set up for assembling and listing gliders just outside of Kitty Hawk's, North Carolina, September or October 1900. Mo nom na tu kami Thlawhna an avasiama an thawhna chin bel na tu hun an va om na hun game an va siam na hun Hmasa Ber ani he chan hemi thlalak hi William le Eddie tin nia anni hi Wilbur ina bula hianin ava chan na mun Hmasa Ber in nei tu te ania Thlawhna lo chha tir dan vel bul an han tran dan an han ti chin kwal dan vel thalak te nia te hi mo ro pui kho me ta hianin Thlawhna an siamchhuak history han lo siam hma do hlek ti meng 1903 17 December khanin an siam al thawchhuak thlawhna Hmasa Ber khania khami hma cha an omna mun kha
nom na mun le an siam lai ve ania lai thlalak cha te hian the most important picture in aviation history success ti ni ta a hi poimo per thlalak an lo lo thin na pasak ber chu ni ta nei mo thon chona pasak ber lo thin na pasak ber kha ni pui khop me dan helai man te ke ti khanen ta mo thon an siam na Indiana aviators and astronauts hon ni hi heng lai hi chu mo hei chu kan NC se ta kan chair si se NC se le tok lo meng me so how was Bishop Wright their father when he took his first aeroplane ride? Interesting May 25th 1910 and Dayton Hawaii Bishop Wright his first plane age 81 kum som rat pakhat anin an Thlawhna mu chaka chong Hmasa Ber a chon na Hmasa Ber chuni ni chumo May 25th 1910 ka Kitty Hawk ma kan lu dang tunah ha Kitty Hawk game an game Kitty Hawk game until nei te ta hanin an handa le mo Kitty Hawk game an in dan le a chung dan le until nei te ta hanin dan le he ko he until nei ri ta hanin handa le tro ne he an bung ro an han ro te mo te che rang rang an da le mo te ha anthluak te ania an toolbox ania lai ni in program an dana hi Kitty Hawk game anom laia he Wilbur Kitty Hawk te jai mo NC North Carolina anom lai vela an bung ro te an chauka lama an bung ro ho ber te mo an ber te han ro te ta an lo da traboka an fireplace violin an kem ni na man he alen pen jak mo thaler Sahara thaler ang mai khan ni en ta ma alum la to kunte lang he cha kan la si se vek to lo meng an haircut na hum te nu le an unau nu thei te ne thome ne chumo chan he West Side News printing press khan ne weekly news kha weekly khan ne kartin khan news kha an chwa thina ni chumo lai khan an puisin an printing press tang hiana ta mo thonan siamchhuak printing press te an han ran te tang khanin chanchin bu te Siam hi an han ro te kha ti han la an han ro ren khat te tang hanan da so newspaper an siam che tang te hanan ta ma te mulen thang khop mai ka ti ge cho atang an history ver han en te ma no me ka ti the to ka history subject ka tui lo mo ka ti la klo tui le to ani ka ti me historical places to ver te hian ka te
Chan bicycle door an nei ka ti kha an bicycle door hing kha neta a Thlawhna siam chhunzawmna hemi bicycle door an siam te printing press an siam te hian in Thlawhna an siam chhawhna kawng a tam takin a puya he bicycle door an nei laia an hman ro thenkhat te an door an dan hianin an lo display ve a chuan lai hi general store he chuanin thil chi hrang hrang khan zuar ve ni maw Shellberg School. Again. Okay. Lahi upon the nom come he will be right. Hello, tehnita a. Lai thil an chuar ve ni he. Cha lấy lo men. Không rồi đấy. You too, thank you.